hre lo pawi a, min hre lo deuh furin ka ring a. Chuan ka rilruah hian Sailam kal duhna hi rei em em tawh a, thuthlung mi in awm hma daih kal ka duh a ni. Serchhip a rawngbâwl a ka awm lai te, chhiah tlang vela ka tei hawi lai pawhin ka thlir thin a, thuthlung mi an la awm lo an tih kha a ka rilruah hian e khai an la awm khawp ang tih hi ka rilruah hian a awm a ni. Pathian hriat tlang nia hriat vena ka rilruah hian a awm a, kal ka chak thin a, mahse ka kal ngai lova ka kal thei thin lova ni. Tun hunah hian remchang takin hei kan pi Pirinkimi hmangin Lalpan min rawn hruai thleng ka ti a. Ka rilru chuan ka mu a, U ti pah te pawh i kan mu a, ka rilru chuan kal ka chak a, ka kal ve dawn a mawn le ka ti a. Tute nge awm a, eng mi nge awm pawh ka hre lo reng reng cheu ang a, eng sava nge in nih pawh kha ka hre lo hrim hrim a ni. Chutah chuan i kal ve turin min ti a, hei ka chak tawh si lo a, kal ve ka duh bawk sia, tiangah te pawh i tangkai ve ang chu tia a tiang turin ka lo phei ni deuh ber mai a. Chuan amaherawh chu hei Tluangi a lo kal ve hlauh mai a, chuvang chuan ka rawn thleng ve rawi a, ka lawm Ka lawm em em a, thu hi pakhat mah sawi lo mah ila hlim takin ka haw thei dawn a ni. Maherawh chu darlung a palai rawn kal ve ta chu han din reng reng lo kha chu kan inti ve mai mai a nia, ka rawn ding ve mai mai a ngai ta ila. Tichuan inthu hran hran kha ka lo thlir ve a, a ngaihthlak nawm ka tia. Field chhungah in han inkhel a, a ko tlang atangin ralmuang tawkin ka lo thlir a, ka lo ngaithla a, Pathian thu hi in va han hre hlawm tak aw ka ti a, a mawi ka ti a. Kei chu kawng lehlamah chuan rilru zau deuh mai ka nia, sava chi hrang hrang in rawn hram ni ber hian ka hre mai a, a then chu tuk lo te, maw tlai berh te, va hui te pawhin niang ka ti. Khatiang khan in han hram kha mawi hi ka tia, ka lo ngaithla ral muang takin mahse zanin chu Min turtu hi awm ve tlat mai ni. Min turtu a awm ve tlat a, rawn din ve kha ka duh a, Pathian ina min pek zawn ve, min pek zawn theuh mai kha kan sawi dawn a ni a. Chumi a nih avang chuan ka sawi ang khan he tlang hi kan sawi a thuah chuan kan chhia, hun bi inthlak pawh kan hre khawp mai. Zente ni kin tawh pawh kan hria a, a thenin a kin mek kan ti a, a thenin a kin tawh kan ti a, a la famkim lo deuh kan ti a, thenin famkim tawh e kan ti a. Pathian thu avanga rethei te engkim chan ngam kan san ngam chheh thawh kan ni bawk a, tunah hian mal tlat theuh mai pawh a ni ila, ngaihtuahawm lo tlang vek turah ka inngai a. Kan hun a chep tawh si an sawi ang khan hei kan hotupa hian hun chep dan te pawh an rawn sawi kha ti hrang hrangin khang kha chu sawi ka tum em em lo va. Amaherawh chu he khawtlanga Lalpa in hman atanga per a lo tar tawh. Thuthlung mite hmasa an lo liam zo tawh a, an lo liam zawh tawh hnu deuh thaw a 2017 kha ni lo a mi lo din ve deuh kha tiraw a lo ding ve chho ta a, a lawmawm ka ti a, amah zawng zawng chuan awm lo angin in awm a, a reh thuap mai ni. Mahse Lalpan tlang pawimawh a tih te chu. Tun hunah hian Lalpan a cher chhuah chho zel dawn avangin he tlang pawh chu in van nei ka tia, thlalerah, thlaler hmunah thuthlung inthlak laiah in rawn piang chho ta. Jerusalem khawmpui vawi hnihna te ti hian in thinlung a rawn thlengin in han ko ta a, ram zawng zawng lo haw rawh u tiang maiin maw ram zawng zawng lo haw rawh u in tiin ka hriat a ni em, Sabbath pawh bat lo pawh a ni em, a pawl ram pawh maw a in delete pawh delete lo pawh. A dar nei pawh nei lo pawh tiang deuh khan ram kha in ko in ka hria tiraw? A ni deuh in ka hria. Chutah chuan zau takin i ka ang la ti ang maiin Vawinia hian a ropui ka ti a, ka lo thlir ve ngar ngar chauh a, a mawi pawh ka ti ka sawi ang khan thuthlung mi hmasa te hei Paza a lo kal a, chibai kan buk a vawinia thusawi te kha a sawi a thusawi kha a sawi ring em em lo na mahse ngun em em hian ka ngaithla tluan thlak a, Pathian thuthlung Lalpan a pek zawn an sawi a. Thusawi te hi kan han ngaithla tha peih lo khawp mai a, kan duh lo zawng deuh a din hi chuan kan han thlep nghal a, kan la thi lo zia kha ka ngaihtuah a, kan duh zawng deuh a din chuan kan meng deuh hra mai a, maw? Kan duh lo zawng deuh a din chuan mihringah te kan han inpe a. Lalpan rorelna Jerusalem khawmpui vawi hnihna a ko tawh a nih chuan, vawinia hian keimah hi a luah tlak ni tur atan leh Sabbath pawh kan sawi ta a, a dik a ni tiraw? Mahse vawinia hian Sabbath sertute ngei mai pawh Pa thlina danah chuan la lungawi kum thu ni tur atanah chuan kan nunah Pa hi la lungawi kim bik lo hian ka hre ve a ni. Kei pawh zero in tiang. A dar nei reng reng lo, ID pawh delete chu sawi loh a nei a nei lo reng reng. NGO ah pawh pakhat mah tel lo. ID ka lak dawn pawhin Lalpan a phal lo va, ka la lo va hmeithai ka nia. Zop ka ka tih dawn pawn rei lo te chu ka hmang ve. Cheng za in bank account hawn tur an tih khan thufing bung khat ka dawng a, ka fanu tang ka ipin tawmna chuan tel ve suh mi ti avangin ka la lo nghal. Darlungtlang MHCP ah President ka ni a, Reiek Block ah Finance ka ni MHCP ah. Khawinim a kan conference na chuan ka va kal ve. Chu chu ka kal tawp na a ni. Ka fanu, in ram sakawlh tur a nih hi NGO hi tel ve suh. Khawinim a kan conference lai chuan Finance Secretary ka nih atangin ka in ban nghal a, ka hawng a, Darlungtlanga President ka nihna atangin ka tawp nghal. Maruati chu a hun hmain a inzai thi min ti lui lui a. Mahse pa aw ka hriat tawh chuan ka tan chuan khami ni kha ka tan hun chan sa ni. Chuvang chuan vawiin hian Lalpan min dan a dan a inang lo hlawm. A thente chu lo la kal tur an awm a, thente chu hmana kal tawh an awm a, lo kal mek an awm a, lo la kal tur pawh an awm. Chumi ni avang chuan vawiin ni ah hian e i la khar full mai lo teh ang u. Lalpan min pek ve na zawnah chuan mahnia then zawlah ka zu kal a, Pu Hualthuama dam lo ka pa ti ve in Sangni parukah Mizoram chhim leh mar chhak leh thlang kawngkhar 12 hawnna tur a nih avangin inkal tur a ni tih kha Pa Hualthuama na dawng a, ka zui ve a ni. Khat atang khan ka pa ve em em a, Israel hnam sawm leh hnam ni te rawn thlawh luhna tur a nih avangin kawngkhar 12 hawng turin kan kal a ni. Kan chhang chhe khawp mai a, bus chuanna pawh chang chuan kan nei lo va, kan kal kawngah chuan paratha te a chang chuan hmeichhia pasarih te khan kan inphel thin a ni. Mahse Lalpan malsawm a kan ril ṭam lo. Chu ka pa chu dam lo avangin Thengzawlah chuan ka zu kal a. Ka kal hma chuan chhungkaw maicham Thengzawl ei buatsaih tur a ni, min ti a. Inah ka thleng a, ka pa chu kal inah na hle mai a, ka pa din hria em? a ti. Aw, a ti a. Thla ka lakpui a, ka kuah a. Chhungkaw maicham buatsaih ngai a tu leh fatin Pathian thuthlung amah an lo zawnpui lohna te, an lo tih mualpho tawhna maw zawng zawng a kha chhungkua ka ko khawm a, tu leh fate lo kal rawh u le hei. Ka pa chu Eliza angin van a hruai in a awm mek a, chu ka pa Eliza van a hruai chho a awm mek chu lo kal rawh u le, a taksa rawn dawm rawh u le. Thuthlung i lo tih mualpho tawhna leh i lo zawnpui tawh lohna awm lo ni pawhin ka pa chungah leh Pathian hmaah thupha chawi u la. Ka pa thlarau chan leh nin chan theihna tur atana van a hruai chho a awm mek hi Elisa angin thlarau chan nin lak theihna tur atana pa hnenah chibai. Chibai bukin dil ula ka pa hi khawih rawh u ti kha maicham buatsaihna a lo kal a. Ka nuna min pek dana Aizawl a ka awm laiin nunna leh thihna a ni ang. Chumi hun buatsaih chuan a liam tur a nih chuan ka pa liam anga a tho leh a dam leh dawn a nih chuan dam leh tih ka dawng sa vek a. Tichuan a fate an lo la kim lova a tu Delhi awm leh a fapa Aizawl awm an lo haw phei a. Chung ka sawi duhna chhan chu Zaninah hian mimal chanchin a ni lova maw? Keimahni kan lo en zelna tur atanah khan mimal chanchin angin lang mah sela. Tichuan an lo haw kim. Maicham chu buatsaih an awm thu sawina kan nei a, kan khawih ta vek a ni. Kan khawih vek a, kan tawngtai zo chiah hian a fanu ina a tang kham a pawm a, a rawn hawi kual a hlim em em hian ti hian a rawn hawi kual a. A rawn hawi kual zo kha chaw kan ei a, chaw kan ei kham chiah tiin a insiam ta mai a, a kal ta. Ka khua hi har em em a, a hma lawkin Thenzawl ah Pu Tluang Lubuk a thla khan thlah liam a, a hnuah chuan a ni thum ni chuan ka hual thuam a thlah ni thum ni chuan ka va fang a ni, lui ral pa ram te chu ka va fang a, ka khua hi har em em a, pasal tha lung an lo phun te chu a lo thing thip thiap a, chuan lenglip an khai te, seluphan an khai te, an dah te. Ka va kal a ni. Patluang lupukan a in luah pawh chu ka va kal a, ka kal duh ka ti a, ka thiannu in min hruai a, scooty in ka han lo ding rawh, tawngtaina ka hmang duh ka ti a, ka va kal a ni. Ka va kal chuan tumah an lo awm lo va, ka lo thing thip thiap mai a, parva a khawi pali chiah kha an lo la nung a ni. Patluang lupuka inah chuan ka thinlungah chuan Zekhelna ram a tawp mek na thu leh keimah nuna parva pali a khawi lo la dama khan thil nung pali famkimna Lalpan mi lo pek tawh thin thil nung pali famkimna chu vawiin hian Lalpan a rawn tar chhuah tawh dawn avangin vawiin en rawn sawi vek a. Ezekiel a bung sawm pahnih ah chuan in lar a tin reng chu ni khua lo reiin a lo thlawn leh si thin in ti maw? I lana tinreng thlen dik ni chu lo thleng tawh dawn sia a ti kha. Vawinia thinlung pali famkimna a lo thlen tawh dawn avang hian nang leh kei hi Lalpan a then a zar min hrilh a, a then a zar min hriattir a, a then a zar zia min kheltir a, la intuah la inchhuang thei hi tumah kan la awm lo a ni. La induah la inchhuang thei pakhat mah kan la awm lo. Sabbath kan serkut ni vang thla kan zawh kim a nih pawhin vawinia hian Lalpan dan chungah dan a chher chhuanna tur atana chuan vawinia hian Sinai tlang dan sawm mai ni lova Zion tlang atanga dan thu rawn chhuak hi kan nghak mek a ni. Kan man thiam em? Dan ti famkim tu a nihna kha takin a rawn lang chho dawn ta. Chumi a ni chuan i thinlungah khan a thu pek ka ziak anga ka dah bawk ang. Bible bu 66 hi nihna dangah chuan kan zir zo tep. Thupuana leh Daniela kan lut mek a ni. Pastor chhuana chuan engtin nge lo tih tun hunah hian a dik hi ka ti khawp a, kha vawiin ni te pawh kan sawi. Kan hun a famkimna tur atana Jerusalem khawmpui vawiin in a rawn kal a rawn famkim theihna tur atana sap mi a rawn tel karh mai a ropui kha ka ti a. Chu chuan khawngaihna thuthlung an rawn keng. Mahse saphun number a a nihna zawng zawng cylinder a an rawn lut a nih chuan heng ho pawh hi maw ram luah tur an awm ve dawn a nia tih kha ka sawi tel duh bawk. A sermon tlang min zanin ah hian ka sawi dawn lo va, a mimal te te a Lalpan min dawn tir a min hriat tir ve te kha. Chumi ni vang chuan tun hunah hian Lalpa a thih thu a chhiat tawh avangin vawinia hian Pathian rawn hmasa lo chuan kan thusawi tur te ka lo tawngtai ve mawlh mawlh mai ni. Lalpa he hunah hian ding turin min ti em? Thusawi ve turin min ti em? Min ti lo a nih pawn Lalpa lawm takin hman atanga he tlang ka kal ve chak dam taka min thlen tir hi ka va lawm tak em? Tukin zingah kan fang a, a mawi hi ka tia. In changkang hi ka tia leilung dan takah pawh hian a ropui ka tia hmun hma te pawh Pu Chawngkhupa in hmun te hmanlai mite hi ngaihsan awm ka tia maw. Khang zawl nei tinreng kam chhuak a rawn chhui thlai kawi tinreng te nen lal chhung ka sawi angin Khawngaihna van Eliza van vawinia hian hruai chhovin a awm mek. Thuthlu miten chan ni malsawmna kan chan theihna tur atana vawinia khawngaihna van hruai chho mek hi vawinia kan mitin tisa leh thlarau a kan mitin a kan hmu a, inthen thianghlimna keimahnia thikna te elrelna te khakna te delete tur leilung danah chuan kan delete ang ID te engkim mai. Lalpa dan thu peng nia kan hriat Sabbath te pawh kan lo ser ang. Mahse vawiin nia hian keimah ni van pumpui luai ram te ropuina chu chungnung bera mi thianghlim te nenah min pek tur a hi maw? A ropui sia pek tlakin keimah ni hi Lalpan tun hunah hian min cher mek a ni. Rorelna chu Pathian chhungte ah chuan a tan mek a. Kan sawi angin kan hruai tu hmasa ropui hei Paza hi a a lawmawm ka ti a, vawi ni thlengin a leilung ni phung ti kan la hmu thei hi ropui ka ti a, a lawmawm a, a rualpui te chu an liam zo tawh a ni ber mai ber a. Chuvang chuan Lalpan vawi niah hian a thil tuma chatuan goal pui kan sawi hi emi te pawh an sawi nasa khawp mai, Lalpan sa saichalah a zan laiah Kan chhoah chuan thupuan bung 12 min rawn pe a, hmeichhia ni a inthuam. A ke hnuai thla awm. Arsi 14 lal lukhum khum. Chu ngei mai chu vawiin nia hian Lalpan a rawn bun chhuah leh dawn avangin thisenin Lalpan a rawn hring dawn a kan sawi fo angin Tamari Jakoba fa 14 a Tamari a monuin a fa phir a paiah khan lasen bun an rawn sawi ziah kha. An rawn chang tawh lawm Petera te pawn tiraw? Thlarau Thianghlim Pentecost ni lo thlen khan Petera te pawn an chang tawh alawm. Chu an chan tawh ah chuan Petera te pawn mi ho hlum theihna an nei kha. An lei man an rawn thaw khawm a. Tunah te chuan e ropui leh a zaw dik viau leh tha viauin kan inngai a. Kan zaw dik a kan tha viau e. Amaherawh chu, Petera ten baptisma an han chan a kha power thil tih theihna pawh kha a nihna takah chuan tuman kan la nei hlei nem. Nei ni ila, hei heng te pawh hi kan khawi dam mai ang chu tiraw? Chumi ni tur atanah chuan Lalpan tunah hian min buatsaih chauh a si tiraw? Hmannia kar hmasa thla khat chu liam ve ta, Aizawlah sawn thuthlung lo au hmasa van thum chhunga ai van van thum hnuna an ti mai a, a boral a, ani kha a lo au a lo au tawh thin a, van thumna thu hi tichuan dar chanve van reh te lo au a, hmanni khan A boralna thla khat vel chiah ni chu dar chanve van reh a sawi thin. Tun hun hi ni chiah. Khawngaihna van chu zial zawhin a awm mek tawh a. Maw? Van phumna kan tih chiah kha a lo la lang leh chiah si lo. Van nihna zial zawh awm mek si. Vawinia van phumna lo la lang leh chiah si lo. A kar lai takah dar chanve van rehah kan awm mek a ni. Chu chu fiahna hun a ni bawk a, Lalpan min fiah nasa nia chu thung mite maw? Sangni leh 16 ah khan Thanglai lungah rawngbawl a ka awm laiin hetia kan lam bial hi ka tlu a, Sangni 16 a nih chu ka fanu nakin lawkah khawvelah hripui a rawn leng dawn, Covid kha a rawn len hma a nih chu Sangni 16 khan. Sangni leh khawvelah hripui a rawn leng dawn. Chu hripui rawn leng chu ka mite pawh in tuar ve tho dawn a ti. Kan tuar ti ru. Covid kha kan tuar ve nasa hlawm a nia Pathian mite pawn. Mahse chu hripui rawn leng chu ka mite pawn in tuar ve tho dawn a, ka mite hnenah chuan fiahna in a lo kal ang a ti. Chu hri in tuar ve chuan keimah min lam hmasa dawn nge, doctor in lam hmasa dawn nge? Damdawi tih ka fiah dawn cheu a ti. I covid khan han ngaihtuah chhin teh. Doctor nge i lam hmasak, damdawi nge i lam hmasak? He Jerusalem khawmpui vawi hnihna rorelna rawn thleng hian maw a pawimawh khawp ang. I nunah pawh khan Doctor te tlawmna kan sawi a, damdawi te tlawmna kan sawi a, mahse kan taksa lo thlen chiah chuan Pathian lam hmasak aiin damdawi te doctor te thuthlung mi pawn kan lam hmasa nulh nulh thin a ni. Chung chu min kawt chho na tur a nia aw, har dawn teh mai nia. Kan inthing thla vek tawh, kan zawm famkim vek tawh nia kan hriat lai hian a mikhinna hi a te dawn khawp mai. Chumi a nih avang chuan vawinia hian rorelna chu Pathian chhungte a ṭan a ni a. Dar chanvi van ria hun bi inthlak ah kan awm avangin Lalpan kan van hmasa leh kan lei hmasa, kan nun hmasa, kan awm dan hmasa, kan nih dan hmasa vawiin ah hian hum ral a awm a, nun thar thaw lehna Krista a nung cho turin Lalpan vawiin hian min ko mek a ni. Min chhing mek a nia aw. Kei pawh hmangaih ram ka kal a, bei nasa khawp mai a. Hmangaih ram kal te pawhin awm ang a, Lalpa nun zia kan zirna a ni. Mahse chutah chuan Lalpa thih thu a chhiat tawh avangin hun hmasa boruak ni tawh lova Lalpan hun thar boruaka a mite min hlan kai a tum tawh avang hian Lalruan lova ti chhai kha a rem tawh lo a nia tih kan sawi tel ve kher teh ang. Maw kan thiang za hla ah chuan Lalrawn lova di chhai rem tawh lo. Muap kawn a tham ral leh mai tur kum tluang thai mah zu ni hlei lo che a. A la tu chu ei lo ngawt ang hei hian. Maw a ei lo ngawt ang pah hian a rawn thai kauh kauh thin a ka nui hi za ngawi rengin ka lo nui thin a. A ei lo a fiamthu ve thin bawk a ni tiraw. Lalpan engkim mai thlen dik ni a buatsaih tawh dawn avang hian inring rawh lei lung a che in vawiin ni ah hian a mite Lalpan a khawm mek a nih chuan hmeichhia ni inthuah vawiin ni ah pazan a rawn sawi kha Politics zawn a Pastor chhawn an a rawn sawi arsi a rawn sawi kha vawiin ni ah hian inthlan result puan kan nghak tiraw. Lo ngai reng rawh. Arsi thlak tu chu ni hmeichhia ni a inthuam a kohhran thar mithi khawkul kawngkhar ngam lo a kohhran thar kha vawiin ni ah hian a thlak tu tur a nih dawn avangin He kan ram robawlna pawh hian vawinia chu hmeichhia ni a inthuam kohhran thar chu Lalpan nang leh keia hian min dun bin bun dawn avangin leh min bun mek avangin chumi ni tur atana chuan tunah hian i infit em? Jerusalem khawmpui vawilina kan hmang a nih si chuan hei hi Pathian thu tak tak in phuah chawp a nih loh chuan kan ti ngat teh ang. He tlang pawn tuna hun in man boruak a hi maw? Thlarauin a hriat tir chauh a, Thlarauin a puan tir chauh a, a man tir chauh a, Amaherawh chu in la dawh thiam vik vak lo tih hi ka sawi tel duh bawk. Maw? Zaninah khan a mu saw laia tawngtai tlat tlat kha in awm em? Chumi a nih avang chuan Lalpan chu mithi khawkul kawngkhar ngam lo kawngsan tak a chu maw? Nang leh keiah ram rawn lan hmain Lal chu keimah hian a lang tur a nih avangin Kohhran thar chu vawinia Lalpan nangmah khan a din mek em tih kha lo infiah teh. A pawimawh lutuk. Chumi nih avang chuan chu Kohhran tharah chuan maw Lalpan Sabbath-a mi chauh hi a luhtir dawn lo. Zero mi chauh a luh tir dawn lo. Presbyterian Salvation UPC a Jordan chu kuang kha lai tak chu buh seng vang lai a nih avangin kal hmasa kan awm a, kal mek kan awm a, lo la kal leh tur kan awm avang hian Lalpan Josepha number a vawinia min lo hruai hmasa a nih pawn Ramri ṭam tui hal nu leh pa nih tling turin ka ding khat bawk a, ka duam deuh hlek dawn nia. In ei lo nih pawn lo ei lo mai rawh u. Lalpa thu min pek ve zawn kha. Hei phei chu vawi 15 ding tawh man lo. A nui a nui duh miah lo. Maw? Chumi a nih avang chuan vawiini ah hian pa chathuan thil tum chu maw? Tuna maicham hrang hrang pawl chhuak maicham te, pawl ram kohhran hrang hrang te, Pa mithmuh ah chuan a thih tak thuap avangin Lalpan a thar a rawn din chho dawn ta mek a nih chu. A din tur avang, a din dawn avang alawm, a din mek avang alawm, insuk fai tur a ti a. Kan inpai mawlh mawlh kha tiraw? Mahre chu kan inang miah lo vang. Lalpan min dahna dan pawh inang lo. Sailam tlang, Jerusalem khawmpui vawi nihna i hmang a nih chuan i thawm ri va ah hian Zoram a deng chhuak a, mi chi hrang hrang an lo kal a nih pawhin chu khawmpui a tel ve duh tur chuan nangin duh lo thlang suh ang che tih hi Sailam tlang ka chah duh che. Duh i lo thlang ve a nih chuan i lo thlang sual thei a ni maw? Chumi ni avang chuan Paul ram atangin maw hnam thlipui a rawn tleh tak tak a, vawiin ni ah hian a tleh mek asin, a ai nasa in a tleh dawn zeuh. Chumi a nih avang chuan vawiin ni ah hian a hmasa ber pawh a nuhnung ber thei, a nuhnung ber pawh a hmasa ber thei. Vawiin ni ah hunpui inthlak lai takah kan awm avangin vawiin ni ah hian i thinlung ngaihtuahna kha tawp lo hlir ve suh ang che. Buhlim leh buh tak chu lo to za rawh se. Zaninah hian i thusawi hi a Samari chawpawlh in ti ang tih chu ka ring. Amaherawh chu Samari chawpawlh lo nun hi pakhat mah kan la awm lo. Sabbath pawh kan serh, mahse kan nunah Lalpa la chu famkimna mihring pakhat mah kan la awm lo. Kan zir mek a ni. Thlalerah kan zir mek a ni. Johana thlalera a pian lai khan Isua in a rawn buk thuah a. Chuvang chuan vawinia hian Johana number a van awm lai lai mai. Johana thlalera a au lai chuan Isua in a rawn buk thuah a. Chumi tak mai chu vawinia hian a fapa thir tiang a rorel tur chu chu lam hmeichhia ni a inthuam. A ke hnuai a thla awm nau vei nain a sa hram a. A nau chu a lem theihna tur atana dragon chuan a ka ang reng a. Vawinia hian nang leh kei van pumpui nuai ram te ropuina chu chungnung ber a mi thianghlim te hnena a pek tur keimahni thinlung a nau thar rawn piang a aiawh rawn piang tur he thlaler hmun a pian nawn ramah hian vawinia hian i awm em tih kha ka zawh duh bawk che. Johan a au lai Isua in a buk thuah a ni. Johan a au lai khan Isua in a buk thuah tlat alawm. Chumi a buk thuah chu Isua kha a rawn pian khan a famkim nghal mai bik lo, thlalerah khan a sei lian ve nih kha. Chuvang chuan vawiin ah hian sei lian deuh deuh a famkim deuh deuh tur kan ni tiraw. Chumi a nih avang chuan vawiin ah hian Thenzawl tlangah pawh lui ral pa ram te an lo ti a, lo te min lo sel ngawt suh. Lui ral pa ram chu vawiin ah hian kan thleng dawn tawh asin. Kan hma Jordan a awm, i chhungkaw Jordan, nangmah a kansar Jordan, i pasal a chhungkua lo kal Jordan a kha, vawiin hian ram Jordan i kai hma khan khai mamal chhungkua Jordan a kha Lalpa chakna ringin. che. Chutah chuan ram Jordan i kai thiam theih nan. Chumi ni avang chuan vawinia hian Pa thil tiam hun bi famkimna a la thleng lo avangin kan la famkim lo tih avang khan vawinia hian sual i ti ang u tih lamin ka sawi lo. La induh a la inchhuan thei mai tuma kan la awm lo ve. Vawinia hian famkim zel a pai zel a pai zel a famkim zel tur kan ni. Chuvang chuan kan hma maiah hian Maicham tin a mi, Kohhran tin a mi, Pawl tin a mi, Zero a mi, Sabbath a mi, Presbyterian a mi, Salvation a mi, Lalpan Kohhran tak mithi kaw kul kawngkhar ngam lo Petera nena a lo pek zawk tawh. A nunia te pawn lei man an zep ru a, a nupui nena a hauhlumna power ngei mai a kha. Vawiini hian kan la kawl lo, chumi kawl tur chuan nang leh kei hi sukfai, cherfai, thikna te, khakna te, elrelna te, kan mitthipna te, ka duh lo deuhin a sawi a mitthip maina te maw? Chu mi te in a inkhawm chu ka peih lo. Thuthlung mi hi kan rilru hi a te thei teh mai a ni aw. Keimahni thinlung rau ni awm taka phuah belh tam tak, dawhzawm tam tak avangin vawinia hian u leh nau, Josefa leh unaute inhaina ram kha vawinia hian a pel mekin kan sawi angin Manipur-ah te, Bangladesh-ah te, Chung Burma lamah te kan unaute pawn Mizo kan nihna kan nihna pawh hre lo, kan hmanlai pi leh pu thawnthu zawn a bawra zaina nu hre lo ang mai kan la ni avangin kan nihna kan hriat theihna tur atana thisen a luan a ngai a, a la luang dawn cho leh nghal. Thupuan bungrukah kan lut alawm. Martar lo kal hmasa ten Lalpa engtikah nge kan thisen phuba i lak dawn? Nangmahni ang bawka thah tur te an kim hma lo chuan thisen phuba Lalpan a la thei lo. Thupuang bungrukah kan lut mek. Pastor chuan a pawn a rawn sawi kha, a thenin hnam siam that an tum ang, chi thla thu an lut ang, Daniel a pindan atangin au aw lo chhuak ang, a dik khi ka ti lutuk a maw tunlaiah hian. A thenin hnam siam that kan tum mek chi hrang hrangin politics zawnah te pawh maw hmannia pawh Vanapa Hall ka pi cross hi te pawn Kan hnam nihna khawi atanga rawn chhuak nge kan nih? Enge kan nih? Vana pawh hall-ah an khawmpui ti mai ang, an siam a nih kha. Thenin hnam siam that an tum ang, chi thla thu an lut ang a, zirna sikul thu an sawi ang, Daniel-a pindan atangin a aw a rawn chhuak ang. Chumi ni avang chuan vawinia hian ka nitin rilru leh ka zan ngaihtuahna rilru zawng zawng hretu chuan, Chronicula chuan a lama rilru dik tak putute chunga chak zia tilang turin i fairel bel a ruak ei pawisa bel a ruak a nih pawhin i cancer a nih pawhin a lama rilru dik tak putute chunga chak zia tilang turin Lalpa mi chu hmun tinah leng ruai ruai thin Samlukhai ti dar nunga te sai lama te Lalpa mi thia leng ruai ruai a aiaw lei lunga ding tur hi vawiin ah hian Lalpan min zawng mek a ni. Min zawng mek a ni. Chumi ni thei tur chuan lal rawn lovin engmah di lo chhai tawh lo la, i luana ni pawhin paracetamol lam mai lo la. Doctor te leh damdawi te tlawmna kha keimahni ah ramhuai sual leh ramhuai tlawmna ni pawh keimahni ah hian alawm Lalpan hmasak tir a tum. Maw rama rawn thlen kha lo nghak mai lo, keimahni ah rama rawn lan hmain lal chu keimahni hian a famkimin Lalpan chen a duh avangin keimahni hi Lalpa chawlhna, keipawh Lalpa ka chawl. Chu inchawlh nawn tawnna ram tak takah chuan Lalpan kum sang Sabbath-a min lawi luhtir a tum chho mek tak avang hian vawinia Jerusalem khawmpui ko nawnna ka sawi ang khan a va pawimawh tehlul em! Hun bia famkim ta kan saltana pawh kum 70 pusap rawnga ten keini hi sa sawt bel kan nia chhunga sa chu kan ni an ti a, kum 70 kan saltan hun bi a lo kim tawh ni lawm ni? Chumi ni avang chuan Sentel ni a lo kin mek ta. Mizoram a missionary nu nung ber chhim lama mi pawh tawh kha, mahni a vui liam a nih tawh kha, a va famkim tawh tehlul em? Inbuatsaih hun a kim chhungin a hmangaih na chu ring la, vawiini ah hian e, i mil lo zawng, i duh lo zawng, mahni huat duh lo sawi thin, i duh lo zawng lo sawi thin zawng zawng kha mahni mi chu mahna tan tawk se, tunun zelah hian thawhna ram, thawhlehna ramah Lalpa nen lo tho zel ang che. Lalpa nen lo leng dun zel ang che tih kha zaninah hian han inchah kha ka duh ve nih chu. Lalpa nen a leng dun chhunah pawh ni se, i rilru dik lo lei ngaihtuahna dik lo zawng zawng pawh a hmu duh chuan Lalpa nen chhunah leng dun la zanah leng dun la maw? Chu chu lam vawinia hian chung a leng dunna ramah chuan nuam lo hi a van tlem tawh teh lul em? Kan dam lo pawn Lalpa nen han mu dun ila. Mahni chauhin ka awm a, Lalpa nen ka mu dun thin a, van nuam teh lul em? Ka fairel bel a ro ruah chang pawhin Lalpa hei ka nei leh tawh lo, buhvai thlak tur pawh ka nei tawh lo. Zin kual bawk si, sumdawn engmah ti thei bawk si lo, engmah sorkarin zawmna awm bawk si lo chuan maw Bag ruah chang hi tam ve nia. Mahse kha zawng zawngah khan a ruah ve leh khan rinna hman a ngai a, Lalpa hman a lo ngai chat chat zel a ni chu. Chutiang zawng zawnga Pathian nena leng dun ni tur ah chuan Noah pawh vawinia hian Pathian nena lo leng dun thin. Chuvang chuan tui a rawn let ta mek a ni hi. Mipui te, chi te, hnam te. Kan sawi tawh kha, an sawi tawh kha. Chu mi a nih avang chuan ka thlarauin mihring a bei fo lovang, anni chu tisa in an khat ta si a, tisa in delete fai vek. Lalpa duh zawng a awm nia inhre reng chung si hian a tisa reng thei tho a nia aw. Chumi ni avang chuan lo inveng fimkhur la, Lalpa nen a lo leng dunin engkim mai lo hmachhawn mai la maw? Lalpa nen chuan a lo nuam zel zawk a ni tih kha zaninah hian mi rawn tur ve et et thuam avang khan dar lung palai lo khal kha kan khuang ve lawk a ni chu Lalpan ropuina chang rawh se.